thlir tu te chi bai le vek le hei kan hriat thewang in tun lai zoram deng chu khat khopa lar ne em mai zoram pon lam thleng pon niang hi fence nga em mai jel ro sanga ai kon na train kan mel hriat chawa boru kala lian chho zela hei ni zan lam thleng po han kon sa do pui tak tak ala nei chho zela chuta chuan hei Mizoram thil thleng ngai zen lo kan ti don nge kan milar te chunga thil thleng ngai zen lo jel ro sanga chunga thleng le tlat maya enge thil thleng te ton tumai kan thlir ho dona hei ni zan lama a kon sat lanin aniang chu I a motor da that I mei chetam takin an lo ki sen thluat maya motor banga yen mui tha chi sang alang par chuai kan ti don nge kan sei war deu mai theya amara chu a thanem khop mai a motor hi abang hi var ni boxia alang sarwa wa khop maya hetiang thil hi a common lo angreng viawa tin Mizoram kan milar nei to housing a hian I an mani star tu hrim hi chu engemaw zat an oma ma se hetianga an thil nei te thlenga hetianga ngai sana han chuk khialang chi hi thil thleng ngai lo nin ka hria lo thleng to te pom mai the chung te chu kan du le comment lama te kan senga tun tu mai ro hi chuan he thil thleng zet hi chu adang dai angreng khop maya a common lo box sia chumini rol chuan alom om angreng phian box e tong tu tan phei chuan chu teng chu thil thlen dan ania he video kan thlir tang po hian jel ro sang borok alelen je chu mi puilam te pon kan thlirin kan ngai tu thiam mai ome em poni sila video te thlir ho phot taila I ares motor ni hei an chuk na sa le me ares motor chu hei nó cũng tiền hao anh nhỉ thế là mà có hei thì sai glass po oi kan muang hian ni zan lama a kon sat laya a motor nulatam takin kan ti don nge mei chetam takin an lo kisna a par che choi maya a bang sanga asir lama nen nung lama nen malama nen mui thla hlirina khatania hei mi pakhat ti ringot chu ani ari nom chi lawa soitong khan hei kan milar tam tak ti zinga an mani zuna uaya an mani vapom chaki mo vakwa chak ang chi te po tam tak an om rualin hetianga an motor te thlenga han ti zu yang hi chu thil thleng ngai lo nin ka hria ei tun tuma thil thleng po hi adang dai khop maya engtik lai thleng nge nianga a concert lai thil thleng ta se lo mutok te pon om mai theya tin nula then khat in thurwal in an lo ti nge ti te poril ro lo om mai maya en poni sila video te clear zel phot tiang làm tê anh lộn xíu nhỉ mò trên chuồn sao mà tôi xíu này hi mà tôi khăn lẩu kí xin sel tụ cả để thêm em lệ khá bây giờ để thêm mò hay mà tôi hin lẩu kí xin sel tụ cả hay tụ kia nè anh xíu này hi mà tôi xíu xin khăn này bốc à giày po giày khóc mày cái po hi cùng qua rất mà tôi có xin là ni are sang hian final don khóc mày quên hian are sa hian anh tin là hun man don cả sẽ chia là wa zanin là mà chuan pathian in remati chuan langkai group weme conference nalama zan lama zai le don ning ka sia tunga te chuan ke ni te pokal le kan han tumani a hei kan muang hian ama vekin a motor a silfaya hei then khatina fiam thuan soyang dewin
milarani ti po in shelo ti ang te thil haom nok maya hei hi a thalet ling phian ani a than chu ei mi tam taka chuan are sete din munang hi mi tam tak din munita se tuna ti ang hi thil haute angin langma sila tam tak chuan kan ti du to kherlo mai thia motor silfai turin tu emo kan roi mai thia chu tiang vel chu kanin la hai veo mai thia chu tiang chu tam tak kan ni phung turani rolin he are sabi khi chu impoti ngai se I ti hria nei lo zia chu a video tam tak te po kan thlir to a thil ti thin tam tak te po me chetil ti ang chi te po kha bu thap te thleng pon mu tur tam to emema hei tuna thil ti ang chi te po kan mu thewin rin oma I heng atang te pon ti hria nei lo zia te lara wanga in la enge mo mai chi ani lo zia chu tuna a thil ti atang po hian alang chiang viawani motor sil thang ni boka tiang khop mai sil na tu lai po aka na tu lai po khe khop mai are the hello sabon an la pe lawa sabon an la are thei tu ranga yang ere lom do na kha a thang ve de mo an lo kis na saro pu me sia ni zan lo ma chadone oh hey motor si wa hang lo ta la la ni su oh what chadone are sa motor rong tha ke hey tu lai motor si ni chang kang lu tuk to wan sia surf le sampu vel noi phon khang ai to lo wa hey tiang hian oh motor si na chang kang oh chang kang to kan sil hun lai te chuan ara sa sil lai te pon ni he tiang hi om ve lo wa oh sabon sen nen oh surf tui nen sabon sen nen kan han ti thin khan ya oh hey a motor duat asile mo chu ares ka lo soya kan sil hun lai tiang aka phun na te kan nei ve sila wa ti ro a fai du kho pang le sabon ni na fe boka ko na la ri lo ve ya a motor an lo kis na sal du ate so ni motor si la la plak do na do na When you tell me the motor sila hi doring hak sila. At ako pang. ti chuan in hei tun laia phei chuan RS boruak a dai hlei thelo ti china chu hei motor sil lai nge pon amaron motorin khol khotangin anron pan wang ania ti hian motor sil lai po sil zo main da sok thla an han la ho kwal level phota RS a fence te aza thiama angai poimo thiama chumi ni rual chuan adin mun chu kan thria khi ta om to ang velania alar to emema chumi ni rol chon hei minol pui ban pha ka niam taka om theila e po hi angai san om shim ani achan chu he tiang thil hi mitam takin kan theilo tur thil ani tlata wangin achan chu RS din muna hian soi to angin mitam tak ding taila veng tu anom fur to mai thei he tiang hen salen takin motor sil kher lo mai theya inti enga modewin then khatsu aduna zongina an pan thei angkha andin muna hian anni kherlo mai thei amaro chu hei seitong khan ari save thung hi chu tu te pon anol puina anban thei turang chin anun amanga tu te meitan po hian anil oma hangai nat oma a fence tan po hian lim ho vur na tur chi hi atam thin leina hriatani ole khatiang kha tunlaya ari sabaw ruak kal chau mek dan ania kha kan thria a motor an lo chuk chuak de ovek ania khang han sil re hei fai takin motor an han sil faya zanin lama te program chidang anei le dona chunga te po chuan hetiang lo deu te poi thila thleng leng em ti te thleng in ril ruin a in zo lo thei lowa kha video ti lama kan muah a motor mu thla hlirin a par chuai nia tunai ro chuan hei aresan fai takin a silta a mu thla zong po
อาเรรีเตปนีเมล่าเฮปนีเซล่าจันนินละมาเตปบาวรกชะตะกันในที่นั้นอีดูสักนะกันหลานบอลมอลนิเซล่าอามาชิมเปียละมาอามอตอร์ริงอดพอยน์เฟนสังอาเจียจูตุนักันวิดีโอที่ระจังพกขานกันเสียทีมไม่ยอมไฟครบไหมนี่สันละมังกิสนะตัวพวกข้าบูตะดวกไหมให้เลยโอ้ไฟตาให้ยังไรจะเห็นกิสนะข้านี่อ่ะ